rua atlak chirawangin mihring veivang hmuh tur an tlem hle chuti lai chuan meiche pakhat hian tholhop phlop chungin big bo na tur a zonga tu emoni a hmel hmu mai thei si lo hian tha ngei tumin aron ve mek bok phone buta kalin an dial ngal zata van duai thlak takin chhang tu reng anom lo amang ang chu van tlang in thirna hmuna atlan lut le taroya ama tu la chuan aron la zui ve zel boxi thim thama thodep de pa aum lai chuan toilet kong khar te chu aron in hong phei zela chemte in thai ri ni om tak ala hrezui thok le khata chet ala thuta pon lama tlan chuakin akar pak na lama atlan pheita ani a beidon na tizual turin akar chu alo la in kaldai le ngal rang taka lungtum chuin tukverdar thalang an chu kele te a atopa chuan driver seat a athutaran mai tlan mayan tuma alo la thei ozong lo akar le anunga lir thei chu alo in thlun zom tlat helo ni in man mo takin akar chu a chhuasan le tangota pantur ver porsche lovin a hoi kwal ruai mai chutia mangang taka tlan lai chuan motor tlan chak em hian aron suleng lopa abak engma hriat anei chhun zom le tolo thilo ruanga ale reng nu chuan tute mo hian anron mu chuak hlawa theito pa boy somin damdoi in lama anin phur pheita ani emergency a anin norlu lai chuan apasal nei ni te chu amang phan zuaya a hriat na te chu a chiang tolo hle Winzo ti ming hi shave to ayem captain ku la ngai poin Winzo hi khel ve thina sin he app mang hian game za chuang a khel thea engtia khel tur nge kan shrilang che Winzo team mania a lutin iduber game i thangang entirnan Ludo Express hi lo khel ta ila midang pathumin anon join ve don ani game in tranta atopa chuan ka chaka ka wallet chunga kalo mandon poisa tak alo om reng to mai wallet a chuan lutin ka poisa hlo chua chu kan withdraw a chu jong chu all sam te mole I game du carom cricket pool le idua piang khelin atopa poisa tak I hlo chuak thei description a link a hian lut la Winzo download in poisa hlo chuak ve ro le alung phu te po arangin adin huna thalo em a medical team ten theitop chua an en kol lai chuan papakhat Russell Williams nia in soi hian damlo chu aron ngai venta ani chupa chuan damlo Jennifer chu anupui anga soin achan chinaron zot luama aphilin saviau le ngal nurse chuan inzaina ruma andalu thule pon lammi tana lu vengo tarem lo thuin alo changa Russell ero chuan nurse thu soi chu ngai poimo du lovin damlo omna lam chu apan tamai amai ro chu doctor le staff pakhat hian an lo danga a that chhuale wat tur thu shilin anin nor chuak ta ani anu dewa chuan nurse nena andam lo din mun chu alo zot le a nurse chuan a thluaka internal bleeding anei thu le a hriat na tam taka hlo ngei tur thu in alo chang tamai doctor le nurse ten theito pan chua mek thu shilin anin tong thlamuana chumi nu chuan Russell chu waiting area lama alo va in son pheita ani atu khua lo war chuan nurse bokha aron lang le a anupui Jennifer chu an zai zo to thu le ala har chua lo thu shilin kan theiani thu aron soita chu vele man mo taka tho chuakin wat lampan chuan a phei nga la damlo thi chonga letreng chu theitop chua aen kol tur thu shilin zoite hian a bezui ngal mol bok Detective Frank Peichan afanutana gift lei saklain phone call adong nol mai rang takin ahma zana accident thlenna mun kha awatlo chuaka chumi nu chuan hospital atlan let lein Jennifer pasal chu awati ti puita ani Frank chuan anupuya mu hun ber hun te an zota Russell chuan abo ni tlaya
mamo lam tura a chhuat nuwa anin hmu zui to lo hrim hrim thu a soi a rei tak em awangin ava khol na a phone a pick up thei box si lo dor ngak tu te ava khol le a anila chuan Jennifer chin chang engma an lo hre box si lo chuta Frank chuan nu pa in kar boina an nei le nei lo an zot le a Russell chuan in nei thar hlim hlol an ni thu le in hmu thiam lo na engma an la nei ngai lo thu in a chang le ta ani Jennifer ron har chho vele doctor chuan Russell chu a ko ngala an nu chuan alua hliam na takato thu le chu chuan a thuak chu a ngong ba ka a hriat na engemaw chena hlo tur thu a hril tamai a hmingte ano panlai chanchin te chu hriat mual mual anei mai theya abak tun hnai thil thlengero a pasal nei ni chenin engma a hriat to lo tur thu anin hrilta ani amaero chu enkol na thatak pe kani phot chuan a hriat na te chu aron kirle hret hret tur thu asoya asoyang ngein Jennifer chuan a che chulai chanchin engma hriat chua thei reng anei tatlat lo bangbo taka om lai chuan Russell chuan lo tong thlamuana thei top chua a enkol tur thu anin hril sap sap bok police station ron langa detective chuan Jennifer lo boy som tu pakhat chu komin rin hlel anei le nei lo azota chupa chuan poikhoi tu omang soi tur hrelem lo ma se pickup truck varin car pakhat hnuk lai ro a hmu thu a soi chuak chumi hnu chuan papakhat Jim Khan ron langin detective chu aron ti pui vele a thil hriat engemaw tak anei ni ngein alang damdoi ina chuan Russell chuan thalak hrang hrang phor chuakin an nu pa chanchin te chu an hril fia thale ria tui taka an ti lai chuan Jennifer chuan anu le pa te chanchin azot ta thut mai Russell chuan hreom ti hmel tak hian anu le pa te chu in kanga an boral ve to thu a hril tamaya athu hriat chuan Jennifer chu a shock hle chuti lai chuan detective lo vakom tu Jim Khan kha hospital a aron luta damlo kan ve aron tum hi alo ni amairo chu Jennifer nen engma in kung kai na rengan lo nei si lo nurse chuan lutlang a phal sak talova hospital a lut chuak lai chu Russell chuan alo thlir uluk kher mai Jennifer chuan ma ason ve hret zela ni engemaw za taral hnu chuan damdoin po an chua san theita apasal chuan in nuam le moi taka hruai ho in annu pachen na inani thu te a hril mol mola amairo chu tapchaka mei ala hmu da kha chuan amitha a papakhat chemte kang hi aron lang zok mai anpa chuan ngai that lo mel takhian aron pan hnaya Jennifer ero chuan engma a hril du lem lo anom na hmun chu a fian rialin thenom tuma an nei lova anpa in ei tura siam mol lai chuan detective Frank Page Khan aron khol ta ani phone rik vele Russell chu rang takina chuak daya Jennifer chuan ngai that lo rukna anei tatlat mai detective chuan Russell hena chuan annu car bowan la hmu lo thule witness pakhat Jim Khanan accident na hmuna pickup var number plate lo chinchia man thu aron hriat tira chu baka anupui chu thuzo fiatan police station a ron hruai vat turin a chabok Russell chuan chuan lam fasha te siamin atuk lama police station a an ron lan tur thu a hrila Jennifer chuan an thu soi chu alo hriat ruk ve dewa wangin atuk lama an thil ti tur chu azot ta ani Russell chuan dot hrilin office na anei thu a hril tadai mai chuta Jennifer vek chuan company pakhata an tho dun thaw wangin an pu te chol dil sak tur le thilom daning kim hril fia vek turin an nge na amairo chu Russell chuan Jennifer chu a hna atanga aban dai to thu le na tho lai engma anei lo thuin a chang le tatlat mai nu le pa anei to lova na anei to lo bok ti a hriat ta ka chuan Jennifer chuan adin hmun chiat zia a hre thiam tanta a chuta a thian te chanchin an zot le a Russell chuan a thian te nen tun hnaya anin mu ngai lo thu le hospital ero tu te emo chu ama kan tura an ron lan ve ngei thuin a chang ta ani
Russellan akuta chel saklai chuan Jennifer chu angai angam zan lo ti alang renga ma se engma asoi chuak lem lo chu mi zan jimkana na thok zo chu tlai taka ina thlenga a motor chuasan ma in a side glass a Russell tha aron lang ta thut mai Russell chuan engwangin nge damdoi ina aron kalvengot azot ta thora jima ero chuan a chang thadu lem lo ngei taka atong taka chuan jima chuan tunge ani chi an zot leta Russell chuan Jennifer pasalani thu soile thir tiang lek chua arwala jima in ring lo lai chu a hlap ta thut mai ka po chon lovin a chat thlangal arwang chu anin lama a phur hoa Jennifer thang har chuan an kom chara Russell leilo lai mol chu awa muta ani atu khua lo war chuan Jennifer chuan a pasal leilai na mun chu a thlir dau dova engma phei chu azot du lem lo Frank chuan police station na tuma an ronin lan tak lova chuan khol le an tuma amai ro chu Russell chuan a pick up du tatlat lo chu vele ngai that lo na nei chun zomin Russell number chu a trace tira ama Frank ero hospital a kalin Jennifer te address in ziana chu nurse zon tir ngala nurse chuan Russell te nu pa chu an bepop the ni hlau chuan in check up angai le to thu hril sak turin alo ngen ve ngal zat bok hospital lampoin an lo betlang thei bi khau lo Jennifer chuan an nu pal bam te chu an bi kwal vela thalak pakhata an pa samrong dar thalang hlim thane na in mil lo chu a muin makati hle mai la chak lo hle ma se wheelchair atanga chuk chu atum ta a tiang holin akal ve soi thei to ani annu pathalak frame a in tar chu uluk takinan bi chiang ale en thuak point Russell mel chu tu emo thalaka bel chop mai ani ti chu hai rual ani lo thei to pa thil om zia chui zui tumin laptop an on le a van doi thak takin Russell aron lang thut mai rang taka laptop chu khupin le khabu te chuan hai der vela tlema anin man chuak lo chau ani Russell chuan maktak main phone aron hon sakte miala amai ro chu anom na apil ril em awangin network an nei le tlat lo chuti lai chuan detective chuan hospital ho address back chu alo va bo zuya Peter pakhathian lo dong songin Amazon Russell emo Jennifer emo po asiat mi an ni lo thu alo shille ta Frank chuan anau te chu ava khol le a anila chuan Russell phone chu network coverage area a aum lo awangin an trace thelo thu an lo shil vele bok annu pa an mudun lai chuan Jennifer chuan thil hriat chua anei le ta zok zoka Russell thinrim in sum zo to lo chuan o ka vin tak chak chuakin avau tranta alung oilo chu in so chungin room danga aluta laptop an on nak chuan bedroom chunga CCTV alo da ru khiau mai detective chuan pick up war khal tu chu tunge ani hriat chian adu ta a hospital bok khol le in security footage avadil ta ani video chu uluk takinan thira pick up war atunga Russell ron chuak lai a mufu ta chu vele ta tu saluna kalin Jennifer hnunga thilin ziak chu enge ani avazo chiang ngala chuta thok chuan detective chu lo hril fiain e chu Allen minglam toy ani thu alo hrila chuta Frank chuan Jennifer Allen tin address booka an zong le a reilo te a San Jose a address pakhat chu a char chuak theita ani chu in omna hmuna va thlen chuan an mailbox chu alo in bank khat trun to a tu man an chhir ngai lo ni in alang kong khar chu in hongsa in alo ombok in chunga lu hnu chuan light on an tuma amai ro chu current an lo nei hau lo do kana e turin chop ta chu alo hing tran to a in chunglaman en chian nak chuan Jennifer inu le pa te ruang in khu chu a han mu chuak ta hlol mai thilom zia aman thiam tran ta atuka Jennifer ron har chuak chuan an pa wallet chu a thu ruk saka pon lama e tur engemaw valam sak turin angen chunzom ngal bok Russell chuan pon lama kongkhar kal khumin a chua sana akal bo hnu chuan Jennifer chuan wallet chu an hongale beiselo devin ama driving license ngei a char ta hlau mai a hming pumpo Jennifer Allen ti a hra theita
hairpin mangin kongkhar chuan honga chuti lai chuan detective po Russell ate thona office a vakalin an chanchin alo vazo chiang ve mek bok staff pakhat chuan anin nei hmadewa an ban ve ve to thu alo hrila chuti lai vek chuan Jennifer chuan an pa laptop password alo ris fuhlau mai folder an hai kwalta ka chuan thalak edit lo tam tak a hmuchuak trawa a pasal dik tak nena an thalak po a hmuchuak ta chuti lai chuan Jennifer te office a staff pakhat chuan an thalak nei ho chu detective alo entir ve mek boka Frank chuan Russell ania in chalpa thalak chu a hmufu ta hlau mai tunge ani an zot chiangale an employee ve tho Ryan Garrity lo ni rengin midang kutla ka china wanga a hna atanga an ban thu te thlengin anin hrilta Jennifer point tlemin a hriat na te chu alo nei let ve zela a pasal nei ni te po amang hriat le ta voi mai aba soi satu po chu Russell lema chang Ryan Garrity ngei hi ani ti a chuak zuya rang takin internet access atumta ani van doi thlak takin cable alo chathlau ti chalui ti a hriat hle nge a pasal lema chang Ryan chuan wallet a kenglo ti a hriat chhuah vele man hmo takin atlan let le ngala chuti lai chuan Jennifer point pon lama signal alo vazong kwal ve mek bok a phone battery chuan en chianga alo tui pur le ngal man hmo takin pangpar chin na lama avain hol pheya van doi thlak takin a in chui thuta leivung atanga mihring kudron lor chuak tut thi ala muzui hlaule thabar taka aom lai chuan Ryan ron lang thuta lunglian takhian a chaldara aron chungneka ni khoshelovin aom le ta ani Jennifer ron har chuak le chuan thilom dan chu a re thiam lo le pekhle mai Ryan chuan damdoi pakhat ron kengin ai lui tira chuti lai chuan Jennifer chuan Ryan chu tunge ania a pasal Russell dik tak zok laka engtin nge achet alo zot ve mol bok Ryan chuan ngoi rengin a thlungbet mola ti tur nei ni om fashanin a chua san le ngal man ruwa engemo hi awa lei khoma ho tuma a in herlai chuan damdoi ina nurse duty nen khan anin tok hlau mai chuta nurse chuan detective inaron kom dan te chu soi chuakin thil om dan zofia an tuma Ryan chuan melpo lovin atlan san tadai mai ani Jennifer ron har chuak le chuan chain chu engtin tinamo a phela hairpin bok mang tangkai le in hnuai lama pan le ta thei to pa bei fat nu chuan chauka awathleng pheya duct tape mangin a kenalai te chu nget takin an tuam le te a garage chunga chuan a car le a phone ngei mai kha angai in awa puchuak ta hlol mai chuti lai chuan Ryan aron thleng vele chia bok rang takin abiru le ri Ryan an car savom boman hon nak chuan Russell dik tak zong ruang chu alo let renga arimpo a cheto hle Jennifer chu a phone humin in chunglama alo han muder le a ketron na chain endik tuma Ryan aron kun hniam lai tak chuan doorbell aron ritahlau mai man hmo takin kongka puilama zuk pana chuti lai chuan Jennifer po film khur takin alo chhuklave mek bok kotlaya detective lo ve thuak awa hmuta ka chuan zaizirin a hui zowa atopa chuan Frank a point aron mufu veta chan chuangei tumin in chung lu ruk na tur andap kuala chutia a chetalai chu Ryan alo mu chiang si dimte a ron pan phein alu a tak aron chutangek mai le Ryan chuan Jennifer chu in chunglama bok hruai cholein kongkharan kalkhum te a detective ruang chu freezer chunga ada takmia mai chumi hnu chuan Jennifer chu uluk taka phuar betin anin tondan dik tak a hril tranta a Ryan hian a thian nu hi a chil em awangin kum tam tak alo zui ruto thin ani pasalan nei san ta ka phei chuan a thinarim kher mai phubalak nan a pasal Russell mai baka anu le pa te ngei po a tha sak veka ama Jennifer ngei po hi zuwa atum chuang lo ama ero chu accident ato hnuwa memory loss an nei ta ka khan
pasal lem chan theina chance thataka angai ngal mia thattamai lo chuan ruwa man na thar asiam ta ani chuti lai chuan detective kha freezer chunga aron har chuak lol mai Jennifer chu nelom taka omin raina chu an bethader vela intur engamolak sak turin angen ngal zat bok achua jok hlan chuan le lighter let reng chu charin atron na hrui chu a hal chhum ngal zung zunga raina ron let le chuan a thian nu chu aron mutatlat lo makti deuh hian an hoi kwal vela thok le khata Jennifer chuan alu a tak veishin aron chuta thut mai raina chu atlu thal thuaya Jennifer chuan pon lama kongkhar chu kalin theito pachakin atlan chiat san ngal man mo takin ram hnuai lama pan ngala mobile phone chu lek kangin signal azong pa zel bok chuti lai chuan raina po alo tlan chuak le theito a thian nu chu vau chungin aron aw lo mai ani Jennifer chuan lungtum chuin a thian pa bulloka chuan an vom phei zawa a hoi son jok hlan chuan thingbungin a ron hlap ta si amai vandoi thak takin a sahuat laya ava fu tlat lo raina chuan rang takalo beile tin oi panga anam lum zuya atopa phei chuan silain anin tin taran maile thinrim taka anin an khum lai chuan detective Frank aron lang thuta raina churon bo thluin anin pomchilta ani chutia patling pathi anin tham chot lai chuan leya silai tla chu Jennifer chuan alo chu vata a pasal mai baka anu le pa te that fai vek tu misual torot Ryan Garrity chu aka ngal sia mai du to kanga nu chuan Ryan chu azoi naka tho chuak le tur aum to lo Thathumaral nu chuan Franka in pekmol lai chu Jenniferin aron tlo chuaka detective chuan Russell le khathon hlui to takhiron thor chuakin anin peta ani chu le khathon chu uluk takin an chiara a pasal ne na an hun lo man thin dan te chu Jennifer chuan a hra chuak wai mai video munom tak mu chunzom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia